Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chronicles bu hnihna bung 56. Chronicles bu hnihna bung 15 na Lal Asa siam thatna. Tin, Odeda fapa Azaria chungah Pathian thlarau a lo thleng a, Asa hmu turin a kal chhuak a, a hnenah, Asa leh Juda mi zawng zawng leh Benjamin mite u, Ka thu ngaithla teh u. A lama in tan chhung zawng Lalpa chu in lamah a tang a, amah in zawn chuan in hmu ang a. Amah in hawisan chuan ani pawhin a hawisan ang che u. Israel mite chu rei tak Pathian tak nei lo leh zirtirtu leh puithiam nei lo leh dan nei lovin an lo awm a. Amaherawh chu an mangan a, Lalpa Israel te Pathian lam an hawi a. An zawn ve leh an hmu a nih kha. Tin, chung lai chuan a chhuak lam leh a lut lam te tan ralmuanga awmna a awm lo va, ram chhunga awm zawng zawng te tan mang anna nasa tak hlir a ni zawk a. Hnam leh hnam, khua leh khua an inti che rem rum a, Pathianin hrehawm tinrengin a ti mang ang a nih kha. Nimahsela, nangni zawng chak takin awm ula, in thlah dah su. In thil tih man chu in hmu dawn a ni, a ti a. Tin, a san chung thute leh zawlnei Odeda thusawi te chu a hriatin a inti huai a. Judai ram leh Benjamin ram zawng zawng ata leh Ephraim tlang rama a khawlak ata thil tenawmte chu a theh thang bo vek a. Lalpa hulhliap bula Lalpa maicham chu a din tha a. Tin, Judai ram leh Benjamin rama mi zawng zawng, a hnena khawsa ve Ephraim leh Manasseh leh Simeon rama mite nen a ko khawm vek a. Lalpa a Pathian a awm tih an hriatin Israel ram atangin an rawn bel ta huai huai mai si a. Chutichuan, Asa kum 15 a lal kum, a thla thumna Jerusalem-ah an pung khawm chiam a. Tin, chu mini chuan an ral lak bawngpa 700 leh beram 7000-in Lalpa hnenah an inthawi a. Tin, an rilru leh an thinlung zawng zawngin Lalpa an pi leh pute Pathian zawng tur leh Tu pawh Lalpa, Israel-te Pathian zawng lo chu a lian a te, a hmei a pain tih hlum tur thu an thlung a. Tin, Lalpa hnenah aw ring takin au rawlin, Tawtawrawt ri nen, tawtawrawt binei ri nen chhia an cham a. Juda mi zawng zawng chu lungsi taka chhe cham an nih avangin an lawm tlang hle a. Lalpa chu ti tak zetin an zawng a, hmuh pawh an hmu ta reng a, hmun tinah ral muangin an awm ta a. Tin, Lal Asa nu Maki pawh chu milem tenawm tak Aseri a siamsak avangin a lal nu nihna a ban a. Tin, Asa chuan a milem chu a sat thlu a, a tisawm dep a, Kidron luiah a hal a. Amaherawh chu Israel ram ata hmun sangte chu theh thang bo a ni lo va, nimahsela Asa rilru chu a lal chhung chuan a fel hle reng a, tin, a pan thil a lo hlan leh ama lo hlan tangkarua te, rangkachak te, bungbel te chu Pathian inah a la lut a, tin, Asa la lai kum 35 chhung chuan indo reng reng a awm lo va. Chronicles bu hnihna bung 60na Israel mite nena intihbuai. Asa kum 36 a lal kumin Israel lal Baasa chuan Juda te a han bei a. Juda lal Asa hnena lut tur leh chhuak tur dan nan Rama khua a siam a. Chuti chuan Asan Lalpa in leh Lal ina ro tangkarua leh rangkachak te chu a la chhuak a, Damaska a Suria lal Ben-Hadada hnenah, Ka pa leh i pa karah thuthlung a awm a, ngai teh, tangkarua leh rangkachak te ka thawn a che, ti teh, Israel lal Baasa hian min ṭin sanna turin a hnena i thuthlun kha ṭhiat leh teh mai, tiin a thawn a. Tin, Ben-Hadada chuan Lal Asa thu chu a lo pawm a. Tichuan, Israel khuate chu bei turin sipai hotute a tir a. Ijon khua leh Dan khua te, Abel-Maim khua te, Naphtali rama bungraw dahna khua zawng zawng te an bei a, tin heti hi a ni a, Baasan chu mi thu a lo hriat ve leh Rama khua a siam lai chu a chawlhsan a, a thil tih tum chu a thulh ta a. Chutichuan Lal Asa chuan Juda mi zawng zawng chu a hruai a, Baasan rama khaw siam nana lung leh thing a hman te chu an la vek a, chu chuan Geba leh Mizpa khua a siam a. Zawlnei Hanania. Tin, chu mi lai chuan Zawlnei Hanania chu Juda lal Asa hnenah a lo kal a, a hnenah, Lalpa i Pathian ring lovin Suria lal i ring a, chuvangin Suria lal sipai rualte chu i chhuah ta a ni. Ethiopia ho leh Lup hote chu sipai rual lian tak, tawlailir leh sakawr chung chuang mite tam tak an ni lawm ni kha. Nimahsela, Lalpa i rin avang khan i kutah a pe a nih kha. A lama a rilru dik tak putute chunga a chak zia tilang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin a ni. A thlak takin thil i ti a nih hi. Tuna chinah chuan do i nei reng tawh ang, a ti a. Chutichuan Asa chu zawlnei chungah chuan a thinrim a, tan inah a khung ta a. A thusawi avangin a thinrim ta hle mai a ni. Tin, Asa chuan mi thenkhat pawh a ti duh dah leh ta nghal zel a. Lal Asa lal a tawp. Tin, ngai teh u, Asa chanchin chu a bul atanga tawp thlengin Juda leh Israel lalte chanchin ziakna buah a chuang a ni. Tin, kum 30 leh kum kua a lal kumin Asa chu a ke a lo na ta a, a na chu nasa tak a ni. Nimahsela, a natna chuan Lalpa rawn duh lovin damdawi thiamte a rawn zawk a. Tin, Asa chu a pi leh pu te hnenah a muhil a, kum 40 leh kum khat a lal kumin a thi a. Tin, Davida khawpuia ama puala a ker, ama thlanah an phum a, rimtui tui tak, rimtui siamtuten rimtui chi hrang hrang an siama khat khumah an zalh a, a pualah meipui nasa tak an chhep a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.